Room of St. Thomas Museum and Information Center in the Chenaya. And hun ka han thleng thei hi kalom hle mai ISUA hun sui durin St. Thomas kha India lo tala he mun a hian fail an ko hloma a thlan te pawh kan zoom hu ni ta hen biakin ro pui tak mai ti hian an sato a he ti hian biakin ro pui tak men sato a he khai ro pui hle ni ti hian asang em mai ni ti hian ve nia kan patlo ni kan lang ve nge kei po he mun kan tlo theya lalpan hun tha min han pe hi van lom tak hem ro pui he mai lalpa chu faken ro se bei sei phak lo ram pe min han tira kalom hle ni lalpa chu India ram alo thlen kum le athi kum te po hian tar langa chiar dei turin aziak kalo da lang bukani heitia kan hmung hian St. Thomas a tong trai lai takin anung atang hindu paina fe alo kho lai alemani hei hi heitia lema kan hmung hian St. Thomas an phum na nge ya ti hian in ro pui tak main lo sa a he mi thlan an phum na nge ya hian ti hian mi tlo tua piang ten fian ril tong trai nan nei theina turin ti in ti hian thut thleng te an lo da a ti chon ron lu ta piang ching chi in an tong trai ani tuna kan hmu me khi St. Thomas a lim ani a hemi an zal na hnuaya chia hian St. Thomas a ruam tak tak an phum ani hemi chung bi ka hianin bengchen an phalova atlo to piang in pona an chapal te phelin ti hian chingchi in pathian hena thom dim takin an chung cha yani achung kan han lo tur kha video te han cover te kha kan tuma thlan lak nual kha amaro chu security an lo oma thalak hen lo phal mi lo hi lo nia te chuan thalak then khat karon post te kha karon dalan te kha aru kamin mu lo lai ka lak ruk ten ni ti kha karon sui lak ve ni e thoma chanchin hi bible alang tam lua lova a chanchin kan hriat theinam chun chu zohana bung som ni chang som ni pali tang an ni riata ti hian kan mu ni tin ISUA lo kal lai khan som le pahni te singa tel ve thoma phira an ti chu an ne na om ve lova chuti chuan zirtir dang te chuan an ne na lalpa chu kan muta an ti a nima sela ni chuan an ne na akut thir khen na ser te kha ka mu a thir khen na sira te chuan ka kut zung ka khoi lu a ana ka zen mek lo chuan ka ring lo fang ati a tin ni rian hnuwa chuan zirtir te chu in chunga anom le a thoma po an hne nam ve a tin ISUA lo kala kong te chu khar ani si a an zinga lo ding ta an hne na in chunga thamon nam ro se ati a tin thoma hne na chuan ikut zungin han khoila ka kut te en ro ikut han ban la kana ka sen ro ring lovinom su la ring ro ati a thoma na hne na kalalpa le ka pathian ni ati a achanga ISUA na hne na nang chuan mi hmu wangin iring ani mulova ring apiang te chuan enga thole ati a lalpan ro puina changro se he mun len of martyrdom of St. Thomas in tina mun nge ya hian alalpa ma a thingchia tong trai lai takin hindu pui thiam alian anua tanga fe kho in he muna hian alalpa ta na martar ta ni tuna inte kan hmu hi SADHU SUNDER SINGH India ram alo kala rong bol masak perna le thu suina atong China thin hun thiang hlim Tabernacle ani tuna chuan hein bula hian biakin lian pui mai om to a ading lu to a chuta chuan in khom to ni
ka channel te milo lu saka milo view sak tu zong zong te chunga khan lom thu karon soya khonga in mila subscribe lam ni chuan milo subscribe saka like te milo bek saka milo share sak buk tur chawin in khongai na karon di la ni e kalo me